YouTube lampang hi ka channel hian an firiau hian ka hre thina a chan chu midangina video an upload thelai te po hian kai chuanin ka upload ve point second somvel video ka da to chuan aron blog ngal mak zela tun tuma po hian he serial hi voinga chuang ka edit non to a ma se copyright kha om zel tho awang khanin thalak hi atam thei ang ber karon mang top maya clear tu te pon min lo thiam sham mai don nia sin masabera chuan gyang min chu a lam chuan aron ti hara gyang mina chuan ti hian lo soin zantin amut ma atong trai thin thule atuk zinga school akal lo theina tura dam lo turin adil thina tin chumai ba ka kongpuya akal lai te chuan akal mai lai chu motorin ron su chor sela kumni nuwa har chuak le chawin ahun liam to zong te chu theingil adu thua soya ma se ngun taka angai tu chian chang chuan ma nia inti hlum mai chu alaw ve tho buksi a chan chu a school lu na chu atan chuan an chia ang mai le shem hun ang mai ani thu chu a soi langani giangwina school gate chunga alu hnu loka chuan zirlai dangte chuan in chung lam chu lo thirin de suka chu an lo en chho ha hloma ani chu in chung bera chuan lo dingin zuan thak atum hi lo ni a thian te chuan zuang thalo tur chuan an lo aw lom hloma de suka po chu giangmina ang thawa skula ti du dana tuar thin ania azir lai pui tam tak te ma chuan zakle mual pho takin an siam thin ani chu tiang thil chu giang mina po chuan lo tuar to a chu thil a tor na lakata a outcast tik chu de suka hne na chuan hlan tur hian an lo shila giang mina chuan a she hle a ma se azir lai pui te rap thak zia le chet boro thei zia asia chen emawang chuan an soi anga zom mai chu atana asahim na turani ti asia ta wang chuan de suka hne na chuan a outcast tik chu a hlan chhong ta a de suka chuan a outcast tik tur chu alo lak ve le chuan jun hiang te thian ho chuan ngei om takhian tikhan imu phurna thar tur chu thata ka iti sham kan be se an tia a chan vo nei thar lom puin atan chuan student dang te chuan kutte an lo benga jun hianga chuan de suka hne na chuan nui te che milak tlak lo pa atia chuta de song nek ta ya chuan po sakin ui ang mai chuan classroom atangin akai chuaka class tanga chuan lu puin chibai book na chu awa nei tirani giang mina chu main office lama chuan local phaya zirtir tu te chu biak an tum zet na a ma se a huai se nein angam le ngang lo awang chuan engma chu soizui lovin zirtir tu te kal lai chu a clear liama in chunglama zirtir tu te ho ti na chu giang mina chuan ngai thru in no pangten chutia boina le harsatna anzir lai puite laka anti chu enliam mai thazo kan ria thu chu an soya achan chu ahma kumni liam ta po zirlai pakhatin anzirtir tu chu bakche manga alovi to wangani chutiang tok lawa an la om thaya wang chuan lom phot mai tur chuan anin shil hloma chuta le dong suka chu inchung ading lai chu ron lang la in a hnu reilo te a chuan a zuang thlatang nge a chutiang thil thleng zong chu kiang min chuan amit nge hian chiang takin a mupokani classroom chunga chuan giang mina chu a thil tona wang khan ham hei tak chuan alo la om renga engma po soi ve theilo chuti lai tak chuan in tilum an oma wangin police te chu an school lama chuan an au thleng phei zui ve ngala ani po chu azir lai pui te ti du dana lo tuar na saber tu te zinga mi ani giang mina po chu an school chunga chuan ma ni in tilum tum hian alo ding chuak ve to ngeya ma se a hnuai lam a en chuan a huai sen na chuan in atlin le ngang lo wang chuan a chuk le to pa classroom lampana akal le lai tak chuan kongkhar zone a thleng tia hian azir lai pui pakhat chuan aron tlo le top maya giang mina ron tlo tu pa chuan giang mina hne na chuan MMA lam10 a chakna chu thunun theilawa an siam sak thu soin poyati ziaron soya giang mina chu apum anat emawang chuan atong thalei theilawa chu azir lai pui chuan fiam thunan tak chuan mangzuin giang mina tong chhuwa dan te chu an zira chuta alom vak lawani chuan aman adu le a khoi ve mai thei thu chu soin akut bun chu bun tir vean tuma ma se giang min chuan alo hnial tla thung tuta chu pa chuan giang min chu khoi chhun zomin adu tok chuan zirlai dang te hmuah chuan a beng vak maya zirlai dang te po chuan engtin ma ron thel tum chuang lovin munom thlir hian an lo thlir tak mai ani giang min chu aka tang te hialin thi sen a chuaka ma se azirlai pui chuan top mai atum haulo giang min chu kai tho lein mi an khoi don ani chuan an mita tak en thin tur ani thu soin ama chu beng ve chin tur chuan antia giang min chuan a ben don lai tak chuan ama zok chuan a beng thlule tuka chuta giang min chu kai tho lein tite voi khachi in tile deng atia
chupa chuan amit chu chingdein chumi hlana khoi tur chuan guangmin hna chuan a soya guangmin chuan a khoi don nge don lovtia chuan a ril ru a in sual boina sa hleya akut te chu a hum ru hle zirlai na pangsual chuan ama chu khoi tur hian a vin vak vaka chuti lai tak chuan an ron beng phei top mai zirlai na pangsual po chu aleng phei dora ti thaya chuta ama lo beng du lam chu an hoi phaya huajina lo nirengin ani chuan zirlai na pangsual chu alo noi deuh saka zirlai na pangsual chuan huajina hna chuan nangma khem ni minron khoi tu kha tin azot chang faka atu phiang sen nge ani chu azot zui bok chuta huajina thinrim chuan ai upa te za na changi shilo hle mai ti in a beng le pop maya ain herlop mai chuta zirlai na pangsual chu in sang phek le in anin siam thale te te a huajin lam chu aron pan phaya ma se huajin chu lo in bum zawin a hoi phei che tia zirlai na pangsual chu an beng phei lopa chuata chuan na tol rok rok mai zirlai na pangsual pa chu avai ruai to a thian te ho hne na chuan video lo lam mi lo tur chuan a tvin hlar ama po chu apai chet chet to hleya huajin la chu ngei om tak hian ala nui sen sen zui zirlai na pangsual chuan huajin chu tek tum hian aron pan phei le a ma se huajin chu lo in bum zawin zirlai na pangsual chu a chau ben ngek maya chuata chuan let chiang lein azal ngal chu ani ta der mai huajin chuan zirlai na pangsual chuata ni khoshela let reng to chu ti hian ashila skula hian boina cho chuatur ani ngai lo atia zirlai na pangdang te po chuan huajin che dan chuan lo thli renga pa an ti tria tria hle ani chuti lai tak chuan zirlai na pangsual zinga mi apui pa ber ti mai la kan soisual om lo ve jun hiang te chuan ron thlenga jun hiang chuan ngai ne pil takhian huajin chu aron bia tu mi hring nge ini a tina zot huajin chuan jun hiang hne na chuan vo in nia tanga lo thok tran tur ani thu chu soya chuta jun hiang chuan ani nang hi zirtir tu ini isi chuan zirtir tu chuan anau pangte kut a thlak tur ani ngai lovasin atia zirlai dangte hne na chuan video lo record tur chuan an hril zui ngala zirlai na pangsual pa po chu ron har chuak le to in video an lak tak che awangin min khoingam to lovani mo tin huajin chu aron tong elvela adu chuan ama chu khoile turin ati chuta huajin chuanin zirlai na pangsual chu kai tho le in min ti tura min ti hi chuanin ka hnial ngai lem lovania tin akut chu an phar chho le ta a zirlai na pangsual chu an beng le ta sia sia mai chu tianga a beng lai chu zirlai na pang dangte chuanin video hian an lo cover char char boka sor data na aman thei tur thu te po huajin chuan zak mi lo hian ala soi zui ani huajina video chu lar nga hlein zirtir tu in zirlai na pangte an thil ti solna awain zirtir na pe ti te chuan thu poin siama then phei chuan grim reaper ti te point a mingan lo phwa sak bokani reilo te nuwa chuan zirtir tu dang te po chu chanchin ngai ven hian anon thleng thlathuaya zirtir tu pakhat chuan tunge mo chu tianga a zirlai te kut lo thak ngot tu chu ani aron zota huajina chuan id chu entirin Korean Educational Right Protection Bureau inspector ani thu chu a entira a ming chu na huajin ani thu soi ma sela zirtir tu ho chuan ERPBT an shiat lo thu chu asoya huajin chuan chang le in ding tir mai chaw an ni thu soi ni zirtir tu chuan eng bureau chi ange india tina zot le a huajin chuan soin thatakin kan in mel shiat tirang chu ka voi khatna ve thawani a school kutin thlakna thlenna thin le thi na hial a thlen to na hmuna chuan police te hian an ai oin ke ni hi min tir thina nei tina soya zirtir tu pa chuan ma sel hetiang ebe ma zirlai na pangte khoi hi an phalem ni atia huajin chuan phal ni lutuke a ERPB inspector te hian thun ina sang tak mai chel kan naya chu zirtir na konga chuan engtiang poin kut kan tho the ni kan sia thiam tlan thei dan tur chuan thu soi ngai thathin mi an ni chuan thu mangin zirtir an ni thina ma se kut thla kher ngai shil fia chi an ni chuan kut thla kan hre ngai lo ti in achanga chumini atang chuan ERPB lamtena chu school chu zirtir na an pek to don thin thu a soyani zirtir na thatak mai atia alanui suk mai bok iswan le ke drama teach you a lesson ti chu kan clear chhotan zel don ani a hmunom don em awangin in thian te la mel sial vel te hna ka in lo ser dar chur don nia huajina chu zirtir tu dangte na in biak na an nei hnuwa chuan giang minute class a chuan class su aron nei chhotan don ta a tuna tan ri chuan ani chu an homeroom teacher tur ani thu chu no pangte ma chuan soin in mel sia tir shan pale chuan kherangai to arin lo thu chu soya ming te chu lam chhotanin guang su ming alam chuan amma a khoi tak shepa kha ani ti chu muwa ma se guang suai ro chuan amel thangam to meu lawani chuta huajina chuan de suka ming alam chuan ani hi emni boral to ta kha tina zota
engwang khatiang om ta thut nge ani azo chuan zirlai no pang pakhat chuanin aril ru halwa ta wanga intilum tamai ani thu chu alo soya ma se huajin chuan nangma nia wang zo ka ril ru ha na nain khatiang thil kha thleng ta ani theimeng ngem ti chuan no pangte zinga chuna ron kal phaya ma se zirlai te chuanin chu tiang chu ani lo thule ani kha mi a tak mai ania mok exam te po akal pui pe ngai lo thu chu soya huajin chuan chu tianga soi tu pa chu tong tam ti deuh hlakin a hmuya chuan a po phaisaka jun hiang po chuan chu tianga a thian te an zir tir tu paina ti lai chu engma soi lo chuan a thlir reng ringota makati zok le ani chuta huajin chuan a hnung lam ngai sak lova om lai tak chuan a zirlai a hmui a po sak tak pa khan ron pana ma se huajin chu ronin her thutin le khabu chuan chu zirlai do pang sola chu a khong le a fok foka an zirlai pui aboral nuwa po chu tianga ngai sak lo taka an lo chan nom na awang te chuan an za pui om zia te chu a soyani chuta an ril ru le taksa ti hrisel nan le thunun an di zia lan tir nan chuan pusap ti tur chuan zirlai do pang thene na chuan huajin chuan a shilta a no pang tang te ho chu ti mai tum chuan an han thongal sap sapa ma se hian juna chuan ngeng tak mai hian in thut na ngai khan thur u ti in azirlai pui te chu ron shila ma se azirlai pui te chu an cha chang mai lo chuta a aya vin zok chuan hian juna chuanin thuro ka ti chu atile thaka answer huajin hne na chuan mok exam kan tan trep to ni a chu wang chon zirlai kan tan thei to ngem ti in aron shila ma se huajin na po chuan ngeng tak mai hian voi thum ka chiar main pusap chu tiru ka ti ni lom ni atinon le saka ma se hian jina chuanin nilove heng ho hianin nang ai chuan ka thu hian ngai chang zok fe ani atia huajina chuanin jun hianga lam chu pan hnain ani chuan thil hi har sa zong kalpui le angai don ti na ni mo atia jun hianga chuan khatiang thil khan min ti hlau thir te lo ti na lo chang huajina chu nui ver ver chuan ti hian a soya lo na chu thil to na tanga in tana ni alom ti in jun hianga chu do kana chuna nam bet tat maya jun hianga chu hantal thin ma sela a tho the mai bok si lo huajin la chuan ala nor bet reng mai bok sia thla chu ala tum mel mi alo mai le ngal an sar hne na chuan tunge imiti bohimin shelo em ni a atia ma se huajin chuan hlau ei lovin zirlai no pangpak tunge ni faka ati chuta huajin chuanin jun hianga hne na chuan itan chuan ni tin mai hian he schoolisham mun angani to ang atia huajin chuan number chu an siar chun zom le a pathum ati rual chuan zirlai then khat chu pusap ti tur chuan anom ngala jun hiang chu ronding chuak le in room tak mai hian huajin chu aron mela huajin chuan jun hiang hne na chuan class warning na chiani hi ka soinon to lawang atia jun hiang po chuan she tak chung chuan ansarina ti tura atiang chuan ati vele tangenge a chu tianga ani point chet a tho ta ka chuan azirlai puidang te po chuan ansar soyang chuan anti zui ve ngalani school cho chun anei na hmun chu ron langin zirlai no pangdang te po chuan chuan lo do meka jun hiang te thian dun chu an zirlai pui te kan chuanin an ron do zung zung maya chuta chu an han dowa cho chhum tu te zinga chuan an sar huajin kha alo om ve reng mai huajin chuanin jun hiang te thian dun te na chuan heta le zelpo innung chang amoi lo hle mai a thil ni dan phung dik takin ti ve mai ta cheu atia jun hiang chuanin huajin chu changin tu mai na an soi se lo thu chu soya huajin chuan zirlai zong zong te ma chuan thei na hi a lo om viawani tiro ma se khatiang thu nei na khachu zirlai no pangte ta na duana ni lovani cho chhun in ei du ani chuan abul tang bokin midang te ang bokin in ron in line ve turani chu tiang ani lo chuan ei lo mai ro atia chuta milulul chun hianga chuanin an cho me chu zuk zenin a thlenga chuan ada dar nuaya chu a cho chhun la ka chu an pia bol hlobo ma chuan a pei zui le ngal deya a set dani angai om ve khop mai a cho chhun te bol hlobo ma a pei rual chia chuan a hnung lama tang hian huajin a khan a ron tlo thutak maya jun hiang chuan bol hlobom kha koi thuzuin an thil e bang noi pei te chuanin ama chu a ron buaka a ber nuai to mai an sar huajin a chuanin ngei om tak mai hian ekho i thom no tika abal to ni kha politician fapa ma nila i thom no spare chu iking om box si lova chu wang chuan kaloti fai sakmeng chati in an chuat no faina chu aron la a jun hiang shuk fainan chuan aron manga jun hiang alua chuan a khum tir zui bokani chuta zirlai na pang dang te ma chuan huangjin chuan ekho kan jun hiang hi ti hian akiut khop mai a thala khun siani hi ti khan sortin siam lenga thlaron lak sak choi choi ro atia chulai mun nok chan chu ama ani awang chuan ati fai po akut ani thu chu huajin chuan jun hiang hne na chuan a soya sin chu a in thak zuya gyang mena chuanin an class veranda vel chu alo not fai meka
pona jun hianga alo chua chuan nangpa kha I phur viawani mo aron tiringota ma se gyang mina chuan thatak hian chutiang ni hleinem ati chuan jun hiang chuan enga ti in an tlo zui le rama a hmu phak lawa om to tur chuan ati zui ani assemblyman rugiang pila chen na hmuna chuan huajina kha aron leng luta ani chu jun hiang pa khani in jun hiang te in ti na ni chu do kana an thei chhop te chu huajina chuanin hemi hi tar moi mai ni lo mo ai thei tak takem ni ti te chuan an e pula chuan ai chin vela molmang tak ang chuan alang zui ani chuta jung huana chu ron chuakin apa po chuan jung hianga aron thleng ta boka iron kalchan chu min shil to donem mi niang ti in huajina hna chuan a soya chuta huajina chuan assemblyman hna chuan afapa jun hianga chuanin a duty te zofel lova a hotak te thu chu a soya chumi bo zuya lo kalani thu chu a shilani zirlai no pang zong te chu anin tuklang veka tuma zirlai te zinga thu nei na nei sang big anom lo thu chu voi tam tak a soi to thu a soya mipui chu mipui ania politics angin chu an campaign slogan ania chu tiang che chu rindan kalpui anei thu chu a soini chu wang tak reng chuan ani po zirtir tu ania jun hiang po zirlai chu zirlai anga omai turani atia an in a local kher chan po chu a munti fai tur ati fai lo awanga ron chuzuyani thu chu a shil non le a jun hianga chuanin nang hi pakde suka kheswang khan miron chuizui chiang lutuk ti na soya chuta huajina chu tho chuakin ole ani chuan tuna hian zirtir tu kani angin ani hi ka zirlai ne boka kan hruai lokange atia apa chuan khau tak mai hian nang hian ti sol inaya nia o alauti chuta huajina chuanin thamlo tak mai hian jun hianga pa hna chuan ifa pa hian ti sol anei le to ngai lo na turin thatakin kalo kai hruai don nia atia jun hianga chuan peilo tak mai hian ekin vel chu alo not fai hliau maya akianga chuan huajina kha aom reng bok ani chuan avil deuh bur maya soisel tur om mi alova chulai hmun vel chu tifai diak tur chuan huajina chuan akal chhuak main jun hiang hna chuan shilin a chhuwa sanzuya huajina a chhuwa hnu loka chuan jun hiang chu in ngai tua thin rimin ekina chuan alu chu ata uri bur maya atuka chuan school chunga chuan jun hiang pa kha ron kalin huajina hna chuan minister choigang sukan ERPB ya mashruai turin ada cheni in kalawshia ma se nang hi zirti tu ni tur hian itling tok lovani ati huajina chuan ngai thu tak lem lo hian investigation period chungi chuan kai hi zirtir tu ang kani mai chu nang ni panin siat kha alotia assemblyman rujong pila chuan ka fapa ina alu aron ti na chana kha isoi fi ngei chuanga yang atia huajina chuan apple einuap no pa chuan lo chang zelin o kha chu ka chiang chelowa ani ne na khan in thiar te fai turin ka ti mai ania khatianga alu tau tu khan ka ti reng hleinem alotia jong pula chuan chang let le in ani chuan ka fapa hian nang hi thiam lo changa apu theinan che amma le ama a in tina iti na emnia tina zota huajina chuan lo chang le in midang khoi tur chuan tir thei chu anga ma sela ama le ama in tina tir tur chuan tu ma tir thei anei lowang atia assemblyman rujang pila chu zalo tak chuan anui hama huajina chu ronmel khuin hlau ni om takin ilang vel mai ani tiro atia ma se huajin chuan ti hian changin doctor te hian andam lo te hilau tlatang sila engtin nge thatakin anen kol thiang ni ani mai ba ka dan chemi te pon an client te chu an hlau miawani te chuan engtin nge an tan thatakin an din sak thiang atia ani po zirtir tu ania chu fang chuan azirlai na pangte chu atana hlo an ngai na chan aom lo thu asoyani jung pila chuan huajin chu ron nai zelin ani chuan he thila hian engwanga lo in rol ve zel nge kani chu isha thiam tuang chumo atia huajina po chuan changlet ngalin ERPB hi National Organization ania sin atia ma se jong pila po chuan chu tianga chuan kami khwal vak lem lovania ati ve bok ma se huajina la chu tang mai lovin kalau she don nia ati sam eta gyang mina chuan school tuk ver atang chuan jun hianga pa le an zirtir tu te in belai chu athli renga chu ti lai tak chuan ama ti boy thin tu zirlai na pangsual tak te kha anon lang le ta ERPB lammi an lo kala fang chuan ain ti theita viawim ni ti te chuan zota ama awang liawa jin hianga pa po in an skula ron kal angai pha thu te chu soin asama chuan an keka jun hiang chu hnunglama chuan lo omin anon roi phei chia tia chuan aron tlo ngal topa chuta gyang mina chu zirlai dangte mulai chuan an khoi zui le ta a gyang mina chuan tukver atang chuan in chung lam chu athli renga in ti hlum ve mai po atnial to lawani sin chu in thakin gyang mina chu in chunga chuan lo ding ran to maya zon thak ngai tuma aril ruwa siam lai chuan an hnunglam atang hian an ron mana ansar thar kha alo ni reng mai
huajin chuan giang mina intilum tur chu aron chan man drama school tua zola anti ti na chuan giang mina hne na huajin chuan jun hianga geng ten anti boy na saviau thinam ni ti chu azota an mani khoile turin ruam manate anei thinem ti chu azot bok ma se giang mina chuan huajin hne na chuan engma asha lo chuan soi veringot lo turin atia beilet po ni sela thilin thlak dang lama don lo thua soi chuta sin chu in thlak zuin Ministry of Education Office chu aron langa office hunga chuan Assemblyman Rujong pila chu manmo tak hian aron lut zuya Assemblyman Ru chuan Minister hena chuan Educational Right Protection Bureau chu ama din ani MT chu aron zota Minister chuan nui huwa chung chuan o tia lo changin thu thlenga chuan a thu zuya thingpui no dom dun adu MT te chu Assemblyman Ru hena chuna zota ase Assemblyman Ru chuan helai hmuna hian thingpui in mai tura local ka nilove atia engwanga chu tiang thil tu lo lulai lutuk te chu din ngot nge ani chu Assemblyman Ru chuan Minister hena chuan zota Minister chuan kumni liamta thil thleng awanga aril runom lo ufanga chu tiang thil chu boipuita ani thu chu asoya chu zir line azirtir tu nge atha thu ani chu wang tak ren chuan zirtir tu te dikna le chan vo chu an ra be sak athian lo thu chu soin choinuna aum le thena chu tiang malak na kalpuita ani thu chu soya Assemblyman Ru chuan school tam tak omlaya engwanga dehan hai ber khera da nge ini ti ina zota chumia wanga afapaina atorna satle thu soi Minister chuan athushima dehana chuan ifapa local vereng ani mo azialo hle mai atia jong pila chuan an inspector chu akal thuima ma thule nakin huna phei chuan andu lo thil a thlen pal a lo om thu te a soizuya chu thil chuan engma ra tha chua arin lo thu chu Minister hena chuan Assemblyman Ru jong pila chuan a soyani ma se Minister chuan Assemblyman hena chuan keini lam hi mitam tak mitfuk na kan ni a baka he organization hi din tharhlim lol ani awang hian reilote chu min lo nga ri anga yang atia jong pila chuan Minister hena chuan in thu chu ka za lu tukti po in shethawanga ma sila hei hi I thatna tur zo ka soika ni hi o hetiang thilwang mai maya politics chu asan hi chu idu in karing lovani atia pa chuanin afapatan eng thil po ati ngam thu chu Minister hena chuan chiang fek fok hian a soi zui bok Rugong pila omna Happiness Hope Party campaign ni ani a politics mi le sa baka chanchin bumi tam tham tak chulai puna chuan an oma reporter te phone chu ari phewa chu ta chuan Rugong pila thil ti sual diklo taka sum alak thin dan tele khursuan na lama apming chiat na chu aron dar ta chiam maya atira chuan Rugong pila chu hlimsang hian mi puizinga chuan ron kal phaya chibai te chu ron semin chuta chanchin bumi te chu ron langin achung changa an pu na sang te chu thil dik tak aniam ti te chu an ron zota chanchin bumi lamten an chim boina sat em awang chuan Rugyang pila chu hol chunga chuan lu zui ngalin chulai hmuna chuan Assemblyman Huanggi te chu alo oma ta Assemblyman Ru chuan Huanggi te hna chuan he thil phena hian nangma hi yom tiro engwanga he tiang thil ti hingi ni a ti na zota chuta Huanggi te chuan ERPB din tur hian kumni chung angaya sin chu hun rei takani atia hun kalta thil theng chu Huanggi te chuan lo ngai tu aletin Assemblyman Rugyang pila unofficial report fail chu alo en chianga poi khoi tu interview report te tin chu mai baka nomination corruption chungchang te ani a hun pangaya chuan Assemblyman Ru chuan nang hi ya zota em ni a keile nang hi tin mun inanga kan dinga sin party nang kan nia engwang tiang thil ti ngei ni a tin Huanggi te hena chuan a soya pugi te chuan education chungchanga chuan tranlam ti vela om turani lo atia jong pila chuan ani chuan atira changreng khan ke hi ibitum kaloni charchar ni mo engwange eng thil diklo fakko nge ke hian kati a ti na zota Minister Huanggi te chuan o islavem ni tuna chuan ithil ti sual zong te chu news anon pon choi to hi ti na shil Assemblyman Ru chu athin rim lota chuan atra anui tapa am aya suale na sajok chu mitam tak pon lama chuan anom thu asoya engwanga chu tiang thil chu alaka kherti bik nge ani chu Huanggi te hna chuan a zot zuibok Huanggi te chuan chiang fek fok hian Assemblyman Ru hna chuan a chan chu nang hi itlu chhia ani chuan ifapa po irwalin atluk chiat ve don wangani ti na soya afapa chu azirtir thadlo luata chu tiang thil chu achung lo thlengta angangai tur chuan atiani Assemblyman Ru jung pela chu athil ti sol na satak te awang chuan chanchin bua chuan aming chena sa hle maya news lama chuan puan chua chuai ni in ERPB new agency chu
Minister of Education kai shoi na hnuaia din thar ani thu te chu asoya anni chuan zirtir tu te dikna chanvo hum him konga ma na sataka anlak don thu asoya ni apa atlak chiat nuwa chuan jun hiang chu school aron kal le ta a amma azilai na pangdang te anti du da thin ang bok khan ani chuan ti du da na atong ve ta athian te chuan ani chu outcast thar ani thu chu shilin chuat no na te chu alua chuan khum tira apa te lo chuan jun hiang chuan ek vok pher po atluk lo thu suin nom ne ang le karim chia ani thu te chuan an soi elani giang min a kha ron lang la in giang min chuan athian pa de suka tlak na in chung chu alo en renga atlak na tua laya chuan thing thi in athian pa laka chuan a in thiam lo hle ani chuti lai chuan huajin a khanin athian pa tlak na hmuna chuan pangpar hi aron da saka giang min a hnena chuan a thiam lo ani lo thu chu ashil giang min a chuan huajin a hnena chuan in thiam lo tak mai hian athian pa de suka kha outcast aron ni ve khan aril ru athaven huai thu asoya atlak na shem huna tang chuan a chhuwa le thei a in ring to lova ma se misul an ma ni ti boy thin tu te nen chuan danglam na anei bik lo thu chu asoya ma se huajin a chuan giang min a chu hnem ram ramin thiam lo na engma nei lo ani thu te asoya a thiam lo zok chu puiting te engma malak tum lova ngoi bo pui mai tu te chu an ni zok thu asoya chu wang chuan in chhir lo turin atiani huajin le giang min ten hun kal to suya pona an lo lai chuan zirlai na pangchan khat chu an ron chuaka an lo thon mel he mai chuta classroom chung chu aron langa jun hi ka khanin an classroom chunga chuan tuial thei hi lo lei darin hal hi alo tuma azirlai pui then khat chu classroom chunga chuan akal hnan mak bokani classroom kota tuial thei te alo the lai mek chuan huajin a khanin hnunglama tang khian aron tlo thupop maya ERPB lamte kalo thenge tin a soi zui huajin a chuan jun hiang hnena chuan nangma ke nge khan iting theilovem ni a tina zota chuta huajin a chuan akor ipte atang chuan lighter hi aron tal ala ma se jun hiang zok chu a hlau thong le si lighter chu chuata chuan a pei mei chu a hlawa huajin chuan jun hiang hnena chuan enga tinge I hlo le si a nangma nge na kan thei nan tuial thei po I lei kwala ni lom ni atia huajin chuan a meital chu chuata chuan a paya mei chu al ngal phut phutin jun hiang lama chuan pan phei zela jun hiang po chu hlaumang ang tak chuna tlan che zui jun hiang chu hlaumang ang tak chuna tlan che zela ma se mei chu achak ema wang chuan ama chu aron al kaidon tamaya chuta azet zong milu lul jun hiang po chuan huajin hnena chuan kati palani mintran pui ro tin atrap homa thil apoi thui tak tak ma chuan huajin po chuan kang thel na mang chuan mei alte chu aron ti thia jun hiang a chuan huajin hnena chuan trapur chung hian engwanga chu tiang thleng kalpui chunge ani chu a sota huajin a chuan jun hiang hnena chuan inti dan ve tho ni lom ni deso ka chunga inti ang che khan atia jun hiang a chu pot tholopin huajin a chuan deso ka po khan thi kha hlaw ve tho sin nangma ang che khan ma se ani chuan hlau chung chungin thi na kha nangni ma chhon le ai chuan a thlang ta zo ka ni kha ti in asoya deso ka hun kal to de chu arun lang non le a skula ti du da na ato chung chang te po chu an principal nena po chuan no zual ko ve to nge in ma sel an principal chuanin chu tianga in ti du da na chu atuar zo do lo ani chuan school da in son mai tur te chuan alo shil ta mak kha ania chu thila po chuan abul tum tu bera chu assemblyman ru jong pil kha alo nireng boka jun hiang te thian ho chuan de suka skula anti du da mai po chu du tok lovin apa te nen lam chuan anei zon na konga chuan har sat na an thena de suka chuan jun hiang hnena chuan apa chunga an thil ti chu sud le ram tur ti in angen lom loma ma se jun hiang te thian ho chuan enga ma athu soi chu an ngai thak sak du lova athu soi ngai thak ka hnekin an soi sa shep zo kani jun hiang chuan de suka hnena chuan ega tinge khatiang te khamin dila keite chu ka pa te lo chun eng kani hleinem atia chuta de suka chuan ani chuan eng thil nge ka tiang I soi piang chu ka ti mayang atia ma se jun hiang chuan de suka hnena chuan ani chuan thiro atia ala nui vur fur zoi chu an thu soya wang chuan de sok po chuan anun na chan mai chu thil thaber niang angain school chunga zuan tha khial chu tum pha in anun na po achan tare ngani kha chuta huajin chuan ti hian soya zirlai no pang lulu lengeng tak tak tena an thil sual ti poizia hria chhuat tira an ti da nang chia chia chana pek leta an thil ti poizia hria chhuat tir le mo phuna lak tir chu ERPB tena education ina ako tum dik takani thu chu asoyani
ma sila engtiang point until swati to chu siam that tum le ma sila de su kanun na chu lak let le thei ani to lo thu chu soin anti thei om chhun chu dam chunga in thiam lova om le phurit phur chu ani to thu asoya tuna athil ton mek po chu ama ina adin shem hun ngei chu ni in chu huna om thiam zir mai tur chuan atiani